August ni som paruk Sunday Krista Thawhleh thu puang darhin pola hian Christian min chandam thu war taka soin Korinth khat bung som panga hi aziak chana chanchin tha chu pakhatna Korinth khuwa ami te hna hian alo hril to a panina chu anni po in lom takin an lo dong songa pathumna chuta chuan an dinga tin palina chumi awang chuan chandam mekin an bawk Korinth khat bung som panga chang khat le chang ni tin una te u chanchin tha ka hril cheu kha ka ria tir le ang chewa chu chanchin tha chu in loma chumia vek chuan in dina ka thu hril cheu kha in ring mai ani lova in pom tlatani chuan chumia bawk chuan chandam mekin in omani he athuma hruai soi toi te hian asoi le zel tur a omzia alo hriat thiam lok tira kan chandam na atana Krista Thawhlehna poimu zia po atar lang ngal bawk rom bung som chang kwa le chang som ika in iswa chu lalpa ani ti itana mithi zinga ta pathian na kai thau ti ithin lunga irin chuan chandamini omang ti hi mi ten thin lungin an ringa selna an muthina ka in an thana chandam na an mobok thina ni Krista Thawhlehna hi chanchin thalai mu poimu tak ani awangin a thole ani ti ringlo tu chuang Krista a hnol ti na ani Korinth khat bungsom panga chang khat atanga changli luka bungsom ni pali chang somli pali atanga chang somli pasari le rom bung khat chang khat atanga changli te hi chiarla heng thu te hian enge in an tlan na ane Korinth khat bungsom panga chang khat atanga changli tin una te u chanchin tha ka hril cheu kha ka ria tir le ang chewa chu chanchin tha chu in loma chumia vek chuan in dina ka thu hril cheu kha in ring mai ani lova in pom tlatani chuan chumia bawk chuan chandam mekin in omani amasabirin ka mu ve bawk chu ka hril chon cheu kha khatia Krista chu pathian le kha thu ang zela kan sual te awanga athia an phuma pathian le kha thu ang zela ni thum ni a kaihthawh a oma luka bungsom ni pali chang somli pali changa chang somli pasari tin an ne na heng hi ka thu kha ni mosia dana te Zirlai le khabuwa te fakna labuwa te ka chanchin zia ka piang alo thlen tur zia in ne na ka omlaya ka hril thin cheu kha atia ti chuan pathian le kha thu riat nan an thin lunga ti fingta a an ne na hetiangin zia ka ni Krista chuan hreu matwaranga ni thum nia mithi zinga ta a thole anga ama mingin sim na thu le swal ngai la thiam na thu Jerusalem kha atraning lam tin ne na an hrilang ti in rom bung khat chang khat atanga changli pola Iso Krista boy tir ko ni tura ko pathian chanchin tha hril tura ti hrana chuan chu chanchin tha afapa kan lalpa Iso Krista thu chu pathianin man lain ale khathiang ni ma chuan azol nei te kai na tiam to a ani chu ti salam thuwa chuan davida tha piang ani a thiang lim na tharau lam thuwa ro chuan mi thi zinga ta a thole na chuan pathian papa ani na satakin ria tira Korinth khat bungsom panga chang khat changa chang somli a hian pola thu cha tlang pui khaikhom na kan hmu a atong kam man pathian le khathu ang zela ti te hian thu thlung hlui thu khoi lai emo thu thlung hlui pungpui emo kok po ni se adanglam chuang lo asoi tum chuk iswa thi na le Thawhlehna khan thu thlung hluia kan hmu pathian thu tiam te hi aron ti fam kimta ani ti hi ani Korinth khat bungsom panga chang ni le chang som pakhat chiarla heng chang pahnih te hian enga tinge iswa Thawhlehna rin le chumi chanchin hril chu thil kal dun tlat ani angin asoi heng thil pahnih inzom dan chu enge ani Korinth khat bungsom panga chang ni ka thu hril cheu kha in ring mai ani lova in pom tlatani chuan chumia bawk chuan chandam mekin in omani Korinth khat bungsom panga chang som pakhat keizong tir ko zinga te ber pathian ko ran ho ka ti do da awanga tir ko wa tlak lo kan sia
Krista chu a tho le ani ti puang tu zong zong te chuan a Thawhlehna hi ataka thleng ngei ani ti an ring hmu sapot tur ani chumi konga chuan Korinth thon khat bung som panga changa achanga chang riat a kan hmu hi apoimu ta em reng ani helai thu hian Thawhleh Krista kha mitam takin an hmu thu chiang takin a soya chung a hmu tu te zinga engemaw za chu Poland Korinth khuwa ami te lo chiar tur le khaton a Zirlai pawh hian an ladam hlom nge Korinth thon khat bung som panga chang ru chumi nuwa chuan una zanga aya tamhna a in lar le a chung zinga mi tam jok chu tun thlengin an ladam chewa then khatero chu an mu hil ta a Poland asoi omzia tak chu hetiang deuh hi ani ome nangmah ni ngein chung mi te chu va hmu ula an thil hmu te chu va zo dro Krista kha a Thawhleh ngei ani ti an va han she chiang te reng em heng mi te hi a Thawhleh ani ti hmutu te ngei an ni a iswan chung thil zong zong chu a shitu te in ni ati te kha an ni luka bung som ni pali chang somli pariat chung thil zong zong chu a hretu in ni Krista kha a Thawhleh ani ti rin chan tur kan nei te chu enge ni thil dang sa kholam emo sa kholam ni lem lo po ni se keima ni ngein kan hmu ni lo rin tlat si engte nge kan nei